Gloria Remsangpui naute birthday a ni a October ni 24 dar riat leh chanve a chaw te kan ei ho a birthday cake te kan chei a hlimawm tak kan hmang a fanau rawng chan Pathian a min pek te hi malsawmna a ni tih kan hriat pawimawh em em a Pathian malsawmna sum leh pai te kan teh thin te hi kan teh sual fo thin a ni engmah sum leh paina a lei theih loh nunna fa ro fanau ro chan kan neih te te hi a hlawt zia hi kan hriat nawn fo hi a tul khawp mai hei naupang paw'n an hlim hle mai te i te pawh an hlim khawp mai hei tunah hian sawhchiar hi chaw ni ni tunah chuan chaw ni a chaw ni mek mek hnem khawp mai te an lo tar a. Kan len loh vangin then in la ei mek a ni tikhanin umm keini pawn kan la ei lova kan ei ve ang a tihianin pu berin a ei mek a. Then chu ei siamin an la buai em em a a then chuan khu lamah pawn lamah khuan sawhchiar te an siam a zanin chu a hlimawm khawp mai. Hei glory birthday ah happy birthday an sa dawn e khu e an thi thei lo ami khu pathawan hei pathawan mombati chhui e lai hi ama te chu awm a. Ring tawkin zai tur aw. A zai ring lo lo chu sawhchiar an ei lo ang. A zai ring lo lo chu sawhchiar an ei lo ang. Va zai ve rawh, va zai ve rawh. Va zai ve rawh. Tah hetah saw hetah a nu saw. A nu khan a nu khan zaipui ve ngei la. Ka inhlei ka inhlei tir ange a. te tir a ni saw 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 saw. Kha zai pui rawh mapui naman naman zai pui rawh. Koi zai pui rawh le. Aw nangmah zai pui teh nangmah zai pui la chuan in lo dawn nia. Tunah hunah birthday lawm sak pawh hi maw kan ti mai mai eng mah hi an hre chi lo.